Ale hei vawinia hian ah kan awmna lui pawi kan hre lo a ih Mamit road ah kan tan a kawng chhak lampang lui awm hmasa berah kan chho a ti hianin eng lui nge pawh kan hre lo vawiin chu va hmim pum ruk sa tawh kha kan kan ei tur kha va hmim pum ruk sa kan ei dawn a bike nen hei kawr te ah nuam kan ti leh hle a ni chakai hi awm ang em kan hre lo a hei a chan mek a kan rawn ti lang leh ang saw a thau ser ser a ni aw hian va hmim pawm ruk khi kan pahnih kan ei ang a ah bel te kan keng a ti hian tui leh viau tur a ngai ila chuan hei chawi chu ti hianin a hmin sain kan keng mai a. Awlsam mai chuanin hei ah butane gas te kha kan hmang leh dawn a ni saw leh saw thuk te chu kan dah tawh a an sawng bawl vel dawn a hetiang hei ah purun sen te umm purun sen ahh nge kha purun sen purun ahh nge kha chi te hei tel kha ah tel hi an mawm leh hle mai sela. Chuan chi a ni leh a, tah hian hei sawhthing leh aw hmarcha pawh tam tha leh tan tan e hei sen leh tun mai dawn a ni tui leh viau turah ngai ang an va hnim saih tur hi umm chuan hei tuna ka chemte rawn tih lan hi made in USA. A nia original ah RS a mi rawn hawn kha a nia US atanga mi rawn hawn kha a nia ka lo awm khawp mai a hei nalh zek zek tak a ni a hriam lah hi an tha em em mai bawk si a RS a chungah lawmthu kan sawi nawn leh ni sel hei status velah chuan ka hmang tawh a amaherawhchu ah video hian ka la ti lang lo a. Ka rawn ti lang ve hrim a ni. A nalh khawp mai a pai ka rawn ti lang leh lawk ang. Hei hi a nia chemte chu a lian miah lo a. Chuanin tah hian hei lung tat chhawm thlap mai a ni. Ahh zia viau mai hei ram kalna ah pai nghal thlap mai a ni. A ni sawnin ahh. Fian tur a siam mek a ni. Chuanin kan thlangah khuanin rawn kal an awm a nachin khanin chaw ei ve tur nge laia rawn picnic tur nge ka hre lo a, an bo leh daih. A rawn awm awm ve reng asin mawle, an ni chiah lo nge mawni hei. Keini pahnih chu ti hian hun kan hmang leh dawn a ni. Nuam leh viau mai a hei. Amaherawh chu kawn awmna kawr hi kan hre lo. Eng lui nge kan hre lo tih vel chu a ni a. Gas te remchang em em mai a ni. Hei hi a duh tan chuan H&D Enterprise kan dawrah khan aaa lei tur kan kawl a ni tih kha kan sawi. Lun leh ni sela a tha awm e. Hawng chhin ang aw, china kan chhum a kan chhin hnan hmak a ni. Hnah hnah thiah hnah pawh a ro bum tawh mai. Eee so bawrh bawrh ta tihian ei thei tep chu ka ring a, chawk buang tih chu hlauhawm khawp mai hei. Hnim sa leh. Purun sen leh hmarcha leh sawhthing tih vel te a nia. Tui leh viau turah ngai phawt mai teh ang eng pawh ni se. Tihian an chhin leng a, an so leh charh charh sela, so kang hlek sela ei theih mai tawh dawn a ni. Umm vahmimsa chu sa min har a ni lo va, ei theih vat turah ngai ang. Chhin leh hmak a ni aw hei. Silai hi a tawi tek tawk a, a nghet bawk a, a ei awm loh a ni. A zam lo hrim hrim a, bakah hei red dot hi aim point khan hi kan hman focus lawk ang aim point hi kan hmang a, hei vawi sawm a zawin kan kap tawh a, danglam lo, engmah danglamna a awm lo. Good. Ti zawng kha Sujata. 21 inches inches 21 meter 22 leh meter 15 mu hlawm dan kan en thei ni ta sela kan sawi fiah lawk duh chu meter 22 atang khan khap khat vela lut khawm a ti hian chuan meter 15 chuan inchi li bawr velah a lut khawm vek. A inthlau viau lo nih chu meter sawm meter nga meter nga meter sarih vel inthlau ta a darh chak viau chuang lo nih chu mu chu. Tha lutuk a tawi vang hian iai tur a ni lo ve. Umm in lo lei chur chur tawh dawn nia lek lam a nuam si pikah pawh umm awlsam dawn si thingkung lawnpui nuam dawn bawk si. Awle ni phawt ula. Le. Duh tawk e. Ta dungur mai la inspector a tlu a tlu a chhuak tha tawk kan an chin hle ang tuna kah chiah kha ni hei a per har lutuk a te helam an silai mu kal a phut tur a ni hei tlem te chu a fu ve tho a mar chu a kuai per har tih vang lamna kuai nih ka ring a a pen deuh chu dik tawk viau in ka hria teraw. Tikhan a zo ni maw kan pe e pakhat a lo awm last e la inthuah la inthuah leh si kap leh ngaw e test tur a keng ta sa sa kan kap zo thak ang chu mawle oi ka kah ve hun ho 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 be a chhan tur awm mai si lova ding chunga kah nge kha a chiang a ni mahse maw. Chu thu tung chungin a ve dawn a ni. Kan thu ve ang khi aw kei pawh aw. Umm neih set sawt in lai la. One two three. Umm a ring tha em em ve. Umm ejek ta tha khawp mai. Chuanin kan sawi leh lawk e. Hei red dot hi vawi nga kan kap ta a dang lah pawn ka hre lo a sock proof reuh khawp mai hei he red dot red dot te hi maw tha reuh khawp mai. A silai lah hi zang khai si. An leh lawk ang. Nang pawh i kap ding. Ni pawh a kap ding. Khap khat bialah meter 22 vel rang khap khat bialah lut vek a ni a hlawm tha. La hlawm tha khawp mai. Khap khat bialah lut vek thei tih hian ti mai ang maw huam thei vek a ni. Hlawm tha thlawt. Vawi khat ve ve kah kan la nei e. Tunah thu chungin. A red dot a bo daih. Maw? Red dot a bo daih. Le kap ve leh dawn e. Tihian a target a focus chu chak awm viau mah sela focus thei loh phone zoom a tlem lutuk a tihian ti leh mai ang hmunah kan va kal zel tho a ding a ding a kal lo ka hmu a den chiah khan maw a hlawm tha lutuk hei tlai kan tum ta tawrh aw hei tah hian a lut leh vek ang a ni chu lamah hlek. Lamah hian a kal tam zawk a mu kha maw? A kan herh na hret a. Vawi hnih vel bag la heti la a tawk chiah dawn nih hi. La tikhan kan lo lang leh ang. Kap leh chhin dawn a kan han adjust leh a thuah hnihin. A ri a tha thei mai sia maw? Kan en ang. A darh deuh saw chu. Chiam in. A vei leh zawk mah em. A ni chuang lo hetah pawh a kal tawh tho in chu hei kal tawh tho a a dik tak a tawh tho ta chu kut kha a then ve a nih chu maw leh chhan a si lo a. Silai hi a kah lo na hle mai. Hei lut reng reng hi a mu hmuh tur awm lo reng reng pil thaih vek mai ni hi e. Kan tukhum. A let zawngin ti hian tung la a mu fun a hriat leh chiah dan la. A inhai tang saw meter 15 vel tang kap chin ang. A let zawngin tung chiah la ti hian. Tunah ve thung chuan meter 15 vel atang engtin nge muhlawm dan kan en ve leh dawn a ni. Hei rang lo ang. A muhlawm dan kan en ve thung a meter 15 atang ve than hmiah rawh. Meter 15 atang. Ah, a lut vek lo maw chin ang aw. Meter 15 meter 15 hei ding lama lut hnem a nih hi hei a mu luhna hi maw a hriat tawh ta in chu a hlawm tha sin hei lai hei a mu nawhna a mu nawhna chuan hei eng erawh meter 15 phei chuan hei Lam an lut miah lo tiraw, helai an lut miah lo, helai an lut a, helai an lut leh a, aw kan zoom hnai lawk. Hei helai bawr hian a lut vek a nih hi, sawmpanga kha chuan hei helai bawr velah hian umm hei a nih chu hei aa meter sawmpanga chuanin inchi ruk biala lut thei vek a ni hei chhiar tai la maw mu hi sawmriat vel awm tai la hian lut teuh ta hi chu kut zung chal ling ling hian la lut khawm ta a. Hei tan lut vek a ni e hei chiang lo awm hei ta che meter 15 chuan hei tah hian a lut khawm vek inchi hnih aw inchi hnih bial a lut khawm vek a ni hi hei hei te hi meter 15 silai mu luhna aw bawn lutuk a hlawm tha lutuk tawp hetiangah hian Silai pangngai a tiang hian a lut thei lo. Tiang em em a hlawm hian maw hlawm lutuk hei chuan a lut khawm vek. A zau thei ang mai pawn la taila tiang velah hian ni awmzia ber chuan maw tiang inchi inchi li inchi nga bial a lut khawm vek a ni hei den lutuk heavy tawp a ni hmel a no lang leh ang. A chunga kan thai bial a hi kap tawng lai chu silai mulun a tam tawlh tawk a chuan hei hi helai hian kap ve leh thung ang. Meter 15 tang kap ve rawh se zinga silai mulun a tam riau mai a chuvang chuanin rah la ka kan zoom lawk nge a a ready e. En leh ang aw ding teraw en leh lawk ang aw hei hi englo na anih hi hei chu aw hei hi chu englo na kha a mu hnawh na in den na in ta anih chu helai hi mu hnawh na den na lai in ta a hei silai mu lu na awm lo ta ani heta mu hla ber in ta hei lai ni leh ta hei hemi bial ah hian a lut ani hei in hriatthiam mai ka ring e in chi thum. In chili bial ah aw uar zawng in sawi ta ang in in chili bial ah a hmu hlawm pui tak tak hi chu a lut vek a ni meter 15 vel atang chuan a hlawm den heavy kan sawi tawh kha hei hei tah hian a lut khawm a helai helai bawr ah hian hei helai helai bawr se sile mu lun a awm lo lai maw a pawm hei helai hemi bial chinah hian hei teh hian a lut khawm a ni chu ka la fuih bawk lo tih ah hian. Ti hian tiin a lut khawm hei chu mut ang lo na kha a ta hei lai chu per a ni ta hlawmpui tak tak tiang hian a lut khawm a ni e umm mukhat a la awm kem mai kap dawn ka kap ve chin ang umm hei bike kana ding lampang chuan kem ka kap ve leh ang. Teh chhanin a kap ve dawn a ni a englo khan dawm hnaih viau chi loh.